Century Collection mizo channel ngai thatu zong te chibai levek ule tuntuma chuan Elizabethin hreom taka khovel a hman raldan le a thi dona lekha a hnu chhia chungchang kan ngai thla ho le don ani kan soitran tak ma in ka video tha itini chuan like le subscribe kha minlo me sakla tin video tharapiang I hmu theina notification bell kha minlo on sak don nia Elizabeth Walcock hi kumsang khazariat somli pariat April ni somnia Adelaide atangin marlam kilometer za somruk panga vela hla khopui lian vaklo borowa alo pianga an khosaka harsa hlea in pa nga ya po khosa Halloween lei inatana an lai khuar chop angchia hian an khosa ve no a kumsang khazariat somnga pani January thla thleng chu chuta chuan an khosa ani anin chu tui lianin aron len chiat saktak vek awangin rethei to sana kalain in le lo nei lovin anom ta der maya Elizabeth pa chuan chutia rethei bak berle wak vai reng om ai chuan ti in Australia mi ho te na an tho na Victoria Goldfield an ti lam chu apan ve tangota balarata an cheng ta a kumkhat nuwa chuan Elizabeth le alaizon nu le anu te chuan apa chu an vazom vele ta a ma se chu thil lai chuan a hmunna an va in son na at po chuan an khosak po chu azia om lei thei chuang lova Elizabeth naw Catherine hi an omna angei lo wange an omatanga reilo te a kumni mi lek ni in aboral vele ta a hnu reilo te a chuan anu po chuan an chung kwa chu atlan bo sana an kho hlui Adelaide lama chuan alet san ta dai maya Elizabeth ero chu apa kianga puan ina chuan a khosave thunga kumsang khat zariat somnga palia chuan gold miner ho chu license chungchanga an sarkar laka an nuar ta a ti chuan sarkar nen chuan tharum le hriam hrei chelek zong in anin beita ani he anin beina hian gold miner mi somni pasari ai tlem lo an thia heng mi thi te zinga hian Elizabeth pa thian thatak pakhat Henry atelve bok chu thil thleng chu mei chenau pangte chuan alo mukiau maya chu in tha narap thak tak mai a hmu atang chuan aril ru apa ngai hlei theimeu to lova Elizabeth pa chuan afanu chu ama chawa om tura akal san fo angaya wangin anom na hmun chu palin ahung sak veka Elizabeth kumsari ani chuan George Shaw chu anin puan in te takte a chuan alo kala Elizabeth hna chuan mei zial zuk tur adila Elizabeth chuan apa zial sa chu apeta a azuk zo chuan Elizabeth chu apong sual tamai ani he thil thlenga wang hian Elizabeth chuan fa anei theilowa ril rulama harsat na anei bok chu a harsat na awang chuan doctor chuan damdoya tan opiam acho a Elizabeth chuan chu adam doi chu a edicta ani ama pong sual tu George Shaw chu an man ta a hetiang kesa chuan thitura an chung thu rel thin ni ma se Elizabeth te chu an re thein an din mun a chesi a chuti lain Elizabeth pong sual tu George Shaw chu mi hausa tak ani a George Shaw chuan ukil tha roi tura nei na samai sia chu wang chuan kumsom panga chau tang turin kot chuan a chung thu a rel saka Elizabeth hring nun chu a harsa in a van dui thak tak meu hi ani ber mai chuta van duina tizual turin kumsang khazakua somnga pasari February ni a chuan apa chuan a thi san vele ta kumkomi chau Elizabeth chu a khovela chuan ama chawin amal tlatta ani ber mai thu nei tu te zinga pakhat chuan Elizabeth chu alata a damdoi mun ranga ape kwal thin na chuan a hruai ve thina an chen na khuwa tak chu Melbourne ani a chung te chu Elizabeth tan chuan damdoi nei theina hun rem chang tak ani nge ma se kumsom panga ani chuan chu in chu a chua sana an kho hlui adam chung huna thil du om lo tak aton na hmun balarata chuan a kir le a kumsang khazariat somruk panga a chuan Elizabeth chuan anu chu aladamani ti a hreta a kumkua ani atanga mani a maltaka omle she omle khosakhar sareng renga om alo ni boka chutia anu aladam ti a riat chuan a phurin anu chu hmu thuaya inrem taka oma anu kianga khosak chu a chak em ani
ti chuan anu nen chuan in mutur chuan mentor khua a chuan avazin tawang wanga anu chuan pasal dang alo nei to a ti chuan Elizabeth chu anu le apa hron nen chuan an khosa ho ta ani nuamati in a hlim ve tak takin a in hria a har satna le a thil ton rap thlak tak tak te chu a hnung lama ada veka thei ngil vek atuma nun pa ngai tak mang chove thei don ta in a in hria ani in en kol fai na thona tur a mua ta chuan a thok ta a anu le pahron te chu ko hran mi tak an ni a ko hrana chuan a kula tai tak mek mewin anin mang ve a ama Elizabeth ngei po chu Sunday school zirtir tu ani chhove ta a chutia mentor khua a om lai chuan mi pakhat a ming Thomas Walcott chu England atang chuan alo kala ani na taka chuan Thomas chu anu pui le afa te pahni nen Australia chuan an lo kala mase an ron thlena tanga kum khat leka chuan an chunga thil rap thak tak mai alo thlenga anu pui le afa pa pakhat jok chu khosikin an thi tamaya an kho har lungleng chu dam chuak zo po hian anin ring lovani afa pa pakhat jok enkol alangai boxi a an mani enkol tu tur na thok tur lak mai an du ta a chu Elizabeth tan chuan na thatak ani a na tang chuan alo bang chia bok nen Thomas aina chuan a thok ta a thok rim le a chung te ang mai na ena Thomas a fapa chu a thei ang to ka tha in a enkol ba ka ama Thomas angai po chu a thei ang angin a trula a pui boka mentor khua chu khopui te naw deuh ang chi ani a an sum don na chu an eizon na ber ani kumsang khat zariat somsari chu tleirol kumsom ni mi tan chuan kum tha ani lem lo a pahron chuan Elizabeth om khosak dan chu adu lo hle a na tho na Thomas Walcott po chu adu lo zong mi tak alo ni a zu he mi ni ina hretlata ma se Elizabeth chuan chung khotlangin an rel le an soisel na te chu enga ma angai lova Thomas nen chuan anin nei zui ta nge ani ma se Thomas chuan pasal thatak ani lo ti ati chiang tel maya zu a in na sa hle a anu pui chu ati du da in kut a thak fo thina a in chung ti faidana te chuan soisel tur a zong reng boka Elizabeth tan chuan a beidon thak thei hle ani hun rem chang oma piang chuan tlan bo san atum thina ma se Thomas chuan a zong muwa mentora bok chuan a hruai let le thina a pasal chuan kut a thak na sa thin hle a amu ta fu lo piang in zu na sa takin a in thina chutia zu a in na sat em awang chuan sumlama har sat na an tok na sa hle ani chung thil te chuan Elizabeth ril ruwa chuan ngong thalo tak aneya amu theilova a chaw ngoi renga tha reng anei lo chutia sumlama an har satta ga chuan Thomas chuan an in chu dai dan na siama a le lam chu mi lu ati ratum ta a reilo te a chuan Thomas ko chuan aron lu ho ta a ti chuan an sum mamo zual te po chu anin phuru thei ta dewa ma se Elizabeth le anin lu atu Tom chu in ngai zong anga Thomas a hne na soi tu an oma wangin an ring hlel ta a chumi hnu reivak lova chuan Tom chuan chu in chu a chua san ta a hnu reilo te a chuan an chung ko wi vul mek chu a thita thut maya ta po chuan Thomas a chuan Toma chuan tur mangin a hrai hlumani a ring le tlat mai Toma a chuak ta chu Elizabeth tan chuan a poi hle a chan chu adam doi edik thin opiam chu Toma chuan a rukin a lo pe thin a lo ni Elizabeth chuan dam doi nei dan chu kong dangin angai tu na sa hle a fahron chu lekha ziatirin minglem mangin dam doi an mamo thu a ziatir thina an ui thi atanga thakhat aliam chau ti atang chuan Thomas chuan pumna anei tana ana satial tiala doctor an kota ma se doctor dam doi cho te chuan omzia anei lova ana te chu a chhok hlei thei meu lo Elizabeth chuan doctor dang a ko le adam doi ei lai chu a thak sak veka an doctor ron ma sak jok chu doctor bu lani ani kha chuan dam doi atui le amu ma cho a hnuwa doctor an ron ve thung chu doctor diki ani ani ro chuan pumpui dam doi a cho ve thunga
ma se om zia a om chuang tlat lo avoi thum nan Elizabeth chuan doctor dang Dr. Herbert chu a ko sak le ta a ani en kol na ero chu tlemin angai mel ta deuh a en kol na sen so po Dr. dang ai chuan a to deuh ani a hnuwa Thomas sadam lo le po chuan Elizabeth chuan Dr. Dicky bok chu a ko sak le a ma se zia om lam a pan thei chuan lo wangin Dr. Dicky chuan Dr. Bull ron turin ati ve le a ti chuan Elizabeth chuan Dr. Bull chu a ko sak le a ma se an then om tele an thian te soidan chuan Thomas chuan Dr. Bull en kol chu adu to lo thu le a ma a adam doi cho po angei lo thu a soi ni in an soya Thomas adin mun chu chezelin September nili sangkhat zariat somsari pathum jing lamdar thuma chuan Thomas Walcott chu athita ani Thomas athi nu chuan Dr. Dicky chu Thomas athi chan te en fiaturin avakal le a athi chana chuan a chau chiat lu tu ka wang le rei takalua ka wang ni in asoya ma se Thomas ka zen Elizabeth Snell chuan athi chan chu anupui Elizabeth dam doi pek wang ni in asoya anin lua tu hlui tom nen anin ngai zona wangin apasal chu tur mangina that ni in asoi ve thunga ti chuan Dr. Dicky chuan athi dan chu chui chian adil ta a darka rei lo te a chuan a chui tu tur mi som pali lai mai chu Thomas athi chan chui chiang turin anin mukhom ta nga la autopsy ti turin an thon nga la Dr. Dicky chuan mithiam dang pakhat nen Thomas taksa le ko chung chu an exam ta a taksa a chuan tur chikhat an mu chuak ta a rang takin Elizabeth te na chuan an vakal ta nga la in chung vel an dap nga la chu in chung an dap na chuan tur omna botol uiring wam dam doya ta na an man chu an va mutamaya an khua chuan Elizabeth chuan apasal chu turin a hrai hlum ni in an soita huai maya Elizabeth chu an man ta a tual tha thu buai an siam saka kumsang khat zariat somsari pathum December tha Adelaide khua a Supreme Court a chuan trial an han nei tran ta a defense lam chuan Elizabeth chu apasal mai po ni lo a fashon thlenga ngai sak tak mai mi ani a chu tianga apasal atha lo tur thu an soibok ma se prosecutor lam chuan Elizabeth chuan apasal chu tha adu si a an uya tur chu ates masa a chumi hnuwa apasal tha nan a hmang ta ani apasal taksa a po tur tam tak an hmu thu an soya chu baka apasal athi chuan Tom Pasco nen chuan nuam ti takin anom theidona wangin an that tamai ni in an soi Elizabeth lawyer chu experience tha po nei lo le an na tura tan po qualified lo ani a Elizabeth chuan chung an pu na le zo na an zo zonga chuan chan na engma pek tur a hrelowa prosecutor lam chuan minute somni chung lekin Elizabeth chu thiam lowa an pu thuta der maya ti chuan court chuan Elizabeth chu thiturin achung thu an rel sakta a defense lam chuan a hremna ti nep sak turin ngen sakma se judge chuan a hnol sakani December ni somthum sangkhat zariat somsari pathuma chuan Elizabeth chu korvar fual ha in pangpar moi takeng chungin an khai hlum na lam tur chu aron pan ta a an khai hlum na tur stepa a pen chhopa chuan kohran rongbol tu Reverend James Bickford hena chuan lekha ape a chu lekha a chuan ano pan lai nun hreom zia te khoi chiat ato dan le a har sarna to zong te chu alo in zia ka chung te chuan aril ruwa na sataka ngong aneya wangin a pasal chu turin a hrai hlum tamai ti alo zia ka ma se chu tianga anun dan zong a zia chu pastor chuan a hriat chuan a khongai ema kumsang ni soma chuan ama thito ma se a case chu thar tho le a thiam chantir thei a in be seya ma se hnol sak ani le ta thawani Elizabeth chau hi South Australia sarkarin meichia ati hlum om chhun ani ole tun tuma tan chuan kan du tok le photanga ka video min lo thlir sak tu te in zawa in lom thu ka hril chewa he ka channel hi min lo subscribe sak le like min lo pek sak turin ka som bok chewani ale peka ngai nom jok ron ti chua le kan tumanga in ria zel theina notification bell kha min lo on sak don nia hun man nuam vek ule